Kan channel a kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan in ron request angin movie hmunom tak Facing the Giants ti kha kan ron recap le dona ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sak le zel turin kan so ma cheu movie in chen na chuan Eagles ho chu an game khela chuan lo chak lo le in an li ka chuan nui zat bur bera an chan chun zum le ta a playoff chuan thleng phale chuang lo ani he thila wang hian an coach Grant Taylor a chunga chuan pressure na tak pe ka ni a he nai kum tam tak chung lo thok to ma se li ka chuan voi khatma an la champion thei lo ani hetia an sak lo le ta ka hian coach Grant chu a school thona Shilo High School a chuan a let le a ril ru down to sanin a office a thleng chu ril ru ha na dang bok hian a bil le tlat mai an player chaber chu mun danga lo in sun daya he thila sha thian Grant chuan a team te chu hu in heta hian an player in transfer chu avashila he thilan sha thian an lung oi lo hle maya team a player pakhat bro ka chuan chu tia an player chabera chwa chuan an team chu engma ani to lo ni in a sui ta hmia maya ma se coach Grant chuan lo pompui lo in chu tiang ril ru pu season an chan le chuan engma ani lo tur thu shilin practice le ngal tur chuan a shilani ma se ril ru chung rila chuan bro ka thu soi chu adik tia she chang hle a Grant chuan thil ma ka thleng ti ani lo chuan engma ani le don lo ani ti chu she chang hle bokani chawle ril ru ha takin Grant chu a ho a thlin ma diwina kar chu ala chezuya ma se asiam na tur tak nyal po chu ani lo ani ina thlen chuan anu pui hne na changin thil dang a shile tlat mai anu pui chuan a rai le rai lo hi lo te sa ma se beidun thlak takin a rai le lo tlat mai kum engi mu chen nau pai hi an lo tum to a ma se a hlotlin na chuan la mu thei me ulo ani vanduai na chuan Grant chu apum hmum me muti mai tur hian a run thleng ta zung zung maya in lama le a hnalama har satna atok na sa hle ani heti lai hian an el pui ber Richland Giants te chuan an in ba sai that thu chu an tlang au pui lo chawa in fiam na man ra te le player te po an nei that zo ka wangin champion ngei turin an in ring to hmia ani an coach Bobby Lee tiu ka chu mi in ring tok tak ni in interview na a po an ni team chu chak lo tura in ba sai an ni lo thu le team dang te chu lo in ba sai na sa turin a cha hmia ani he film hi Alex Kendricka Christian Pastorina zia ni in a direct boka hi mai ba ka hian a changtu zinga potel hial bokani ani hian Christian rindan le cinema siam chu akal dun the ring tlata hi wang tak hian a movie a po million te atel hiala Bible a Israel mi te hun lai khan Philistia mi Goliath ha chu Israel mi te nan hlau thu te po alanga Goliath ha hi palian tak ni in a hla hle maya ama alen mai ba ka asipai in thuam na te chu aliani na ra thlak zo khial ani a phoringut poke ji sumnga vel ni arina ni a hi ba ka hian a fei te la bokin he a fei hi ke ji sari la ya ri ni hial bok hetiang ta kamirau puile hwai sin ani awang hian ama ai hnyam zo ka anga Israel mi te chu chau ar ring maya aro pui khep khup em awang hian Israel mi zung zung an lal ber thleng chuan Goliath ha chu an hlawani hetiang deuh hian he movie hi akala Grant te team chu Israel mi te nen khana khai kin theya an ni team hi in ring tok lo le rilu doi tak ni in an el pui ber te la chu an ro pui rem hle adi team in an player chaber an hlau nuwa chuan game an han khela ma se result chu angai te ni le in an tumpui te hian se som ni pathum la in an lo ni ani he thil thlenga wang hian Grant chu alom lo to hle a ina ho ngal wang chu atuma ma se akar chu alo chele hlau mai ma se engtin tin emo chuan a ho thleng thei ta hlawa ina thlen chuan Grant nu pui Brook chuan thu dang hi alo shile tlat mai nau pai thei lo te en gol thiam bik doctor pan thu chu shilin su doctor chuan Brook chu nau pai the ni thu le a shi sel thu chu alo shil hi alo ni a heta hian kum tam tak chung an tuma ma se an nei thei lo chan chu Grant hi ani ti an shita ani he thila shiat nu a hian Grant ri ruwa chuan thil tam tak lo thona te lo lu zung zung maya pasal tha te football team ta na coach te le midang shwai thei tu din hun chu chel tlak lo le theilawa a ingai na arun piang chho chan tlat mai Grant chuan tun ang em a buai na to chu ala nei ngai lawa a beidong ve hle ani
Heti lai hian an team ami bro ka kha class lama amar ka lo chevi hle maya ami zia chuan zirtir tu te mi tatlung zo lo ani ber mai shimna mu pha hialani heti lai hian Davida zirlai no pangthar hian football pa ngai hi an ina lo practice meka he no pangnu boral na hi la hnai vai viawin apa wheelchair a thu chuan a the ang in a lo fuya apa hian a fapa Davida chu an school sport vela tel turin a fuya Davida chuan a pa hni na chuan an school shilo a chuan football pa ngai an ti vak lo thu te a shila he thua sha thian a pa chuan an football team ma a pet tu bera chan thei thu te chu a shila ma se Davida chuan chu din hun chel tu chu thata kan ni sa thu lo shilin Davida chuan a din hun te a she chianga hi wang hian inga ma han in rol chu adu che alawa che cheli mai tur chuan bulchana pe ilawani ma se a pa le ria chuan tumchin phot tura lo fuin ani hi chuan hlo tur danga to chuan lo thu le van doi na te chu khovelina kentel ve shim ani thu te lo shila gulia tha chanchina khan no pang pakhat Davida ti kan sheveka chumi rol ang chuan he movie a hian Davida hian run chang chhuak ve don ani Davida thun thu chumi tamzokin kan shi to a Davida chu biram veng tu ve mai ni in dauna lam chu a shimya alawa ma se apa inni khat chu a u te ei tur pe turin atira hita hian gulia tha in Israel media chawna chu alo ngai thlafu hlau maya ma se kan soi tu ang khan Israel mi tu ma in gulia tha chu an chawngam lawa chu Davida chuan makati in pathian meu a soi chhia ti a shat phei chuan a haider thei ta lo hiala ti chuan gulia tha mi chakli lian chu a ma chhun ta ani mitin te chuan Davida chu a ta nia an ngai veka no pangte ani a ton shat la nei lo ni in tet po te boka ma se gulia tha ve thung chu lian em mai si a chu wang chuan an hlau thon puya ma se he ta hian Davida chuan berama ven na a sakei bak nei te savum te ma chun chin thu suin he nga ti hian pathian chuan a chan pui chin thu te a soi boka gulia tha ma chun chum po hian pathian chuan a pui don ti a she chiang hle ani ti chuan Davida chuan a man ro nei tlem te le pathian rin na ne na ma chuna gulia tha chuan a lo nui na samaya ma se Davida hi asam du bi khau lo pathian chawarin thu te suin gulia tha chu abeya achala tak deng fu in le ya chuan a tlunga la chuta Davida chuan gulia tha ngun nam nge chuan gulia tha lu chu alata ani hitia Davidan mi chakle Hoisen gulia tha a tha hnuwa hian Philistia mi te chuan hlawin an tlan sita duma ti chuan Israel mi te chuan hne na changin Davida chu an choi moi na sata hle a an ma ni chan him tu ni anga in an ta sang nga hle ani he thil hi kum sang thum ve liam ta thleng ni in Christian te umna a chuan he chanchin hi soyani na sa hle thin he tia soyani na chan ber ni tak chu mi te le mi chak lo zok te chu run ro pui run lian turin kan du ani oma he tiang hi mitin te hian kan tok cheu to maya he khuvela hian Davida to ang hian gulia tha ang tam tak kan ma chun thin ani David Childer hi tun laia Davida ang hi ani theyang biram veng tu ang dewin Davida po hian American football a training la nei lawin football pa ngai chau khel thina Davida pa ina ute bula atir ang deuh khan ani po hi apana fui thara adin huna chuan football ground na ama aya chak tak te jinga tel ve turin a shil ve bokani ma se anin an na thil langsar le lian ber chu an pani hian an ma thil omatan chuan an ne pin an saklo lutuk ve ti chu ani he movie hi tun laia Davida le gulia tha ang ti ila om bere ma se Davida le gulia tha in be na kha a hau tak tur ja he movie a Davida hian atuna hian kan mu thei do na alang mai ba ka har sat na danga inrol na sa hle ani movie pa ngaya chuan kan let le anga heta hian Owen sa assistant coach ne na chuan an team a player pakhat pa hi lo kala ani hian grand da chuan an be se ang result chu athlen pui lo tur thu shilin he ba ka hian a fa pa chuan hetia result chha ani zel chuan college lu na tur scholarship po a mu therin lo thuron soi mya maya he ba ka hian Owen sa jok chu
School team enkol turina chhatarin thu te chu shilin ani mai ba ka hian mitam tak chuan he ngai dan hi an chom puya grant chu a thatok lo ti in school administration lama po complaint an lo nei nual to ani Owen sele zirlai pa inbiak na chu grant da khan ron hmu a han ngai to chhun zum lo tum viau na in aril ruwa chuan in biak chan ni om chu aron lang zut zut maya a na chu acha nang ti hlau ta hle mai aril ru po a ha chin hle a nalama har sat na chu ina po a um vele zel thau bok si a grant aril ru chu a boy tak zet ani heti lai ta khan David Childers sa chu ron thlengin apa chu wheelchair a aron nor boka apa hian David chu grant da hne na ti ma chai vi a phal turin a ron dila grant da po chuan thlan tur dang ani lem lo bok nen alo pom ve maya ma se David ta tan chuan bulchan na po chu a har hle mai David chu a pe tu a an hmanga a han ti chin vel na a chuan a pe tha hle the mi alo maya ma se voi enge moza da pe chin nu a chuan arun man chho ve chana team tan po a thanim ve deu theang ti chu arun ti nget ve ta ani coach grant da po chuan David chu thiam pa ngai ani lo ti she tho ma se a chunga chuan be se na nei ve tlat maya an team a tel chu a phal sakta ani school a chuan grant da khan zirtir tu senior pakhat Mr Bridges a hi a hmu a ani hian tlai tin zirlai no pangte lokar chu khoin an zawai ta na tongtrai sak chin ti hi alo hmu a hemi hnuah hian season kal le ata na game ma saber chu an ma chun ta a grant team te chuan team hupur vak lawan tuma ma se chu ti chung po chuan an chak thei chuang lawa grant chu a thin rim hle maya team a player te chu a hau ta vak mai tumpo tum lawa beidung nia a sha thu te chu a shil mul mul hloma anril ruwa ngam lo na le tlumna an nei sa awanga chak lawan ni thu te chu a shil bok hei hi ani deu reng boka a chan chu grant naw te hi an tai malawin practice na a chuan lam shang shang awangin kalawan ching em a an chian dang te ne na inkom chu football khel ai chuan nom ti zokin a team chunga mi te la an inkom tam der si lo grant da chuan zo na siamin game an chak thei lo chunga an tel ve reng na chan te chu a zo ta hial ani David te in lama chuan David chuan a pa hne na team a tel lo chu alom thu a shila hetia a tel lo hian che chhiat a nei lo pha a chu chuan midang te dem ron le fiam thu bur ani lo tir ni na soya ma se apa hi chuan chu tiang lama ngai to lo tura shil ve thungin pathian ina siam chu chan na thu te shil boka David chu lung oi lo khopa apa chu changin chu tiang ani si chuan nga tinge alin ve lawa a chak ve lo ti te han zo ta apa chuan pathian in ro pui zia chu ama kal tlanga lan tira du wang ni ina soi ve mai ani grant chuan doctor of hmu a heta a hmu na chan chu fa an nei thei lo lampang kha ani a ma se doctor of hmu na chuan grant chu ati chaw hnop theya doctor chuan grant chu deng khong takhi alo shila grant chuan fa nei thei don lawani he thua sha thiang grant chu a be dung hal nuk maya anu puile ama nge po in andu em chu ama wangin an nei thei don lawani ti angai to chuan a in thiam lo hle mai arilu chu ha ngoi ngoya ngai na ber po shilo chuan chumi san chu office a chuan a nu fal tangota heta hian chu don na pum thei dan tur chu angai to a anu pui engtin nge a shilang ti te po angai to ani ma na a ho don chuan a tum nilem lawin school administrator le no pang nu le pa inkom na chu angai thla fu hlau maya heta athu sha thi ama ti hnwal thei tu tho ani le tlat mai heta lo chu khom te chuan grant a ban tur thuan lo swe ni chuta local khom zung zung te chuan grant te chuan an team chak puinan theina le thiam na engma nei lo ni an ngai hluma ti chuan ril runa le shi om ti takin a hota a thil ti zung zung te chuan chalam a in chalo lam hlir ra nei mai si a ama a hian fil lo na lian taka ni na ngai to hialani ama kan sui to David Childers abaka he film ma hian khai khin na dang pakhata boka Davida ang bokhan grant hian anna gulia tha abe ve meka ma se grant gulia tha ni ero hi chu mishing ni lawin ni tin boina chu ani ve thunga atira chuan grant boina hi midang te boina ang tho anga alanda na ve theya heng har sat na shang shang ti hi
nalama harsat na te, nupa inkara harsat na umte, le mi mala inrin toklaw na te su ani a. Heng harsat na siyang ti hi anu na, beitulian tak ang hiya na langa. Heng harsat na ti hiya na nun supot niyamin, se theder lawin na siyama ni. Anun su ati beidong liklik hiya la, nuna hiya na tsang suan, Davida ang anip tili, saklaw niya in siya tsang ti kan nichi ome. Kan ma atil omte su, ne ti ilaw ko palian din kan si chin. Heng harsat na gulyata ang may hi, kung siyang inalaw lang tiya. Tsung kwa a harsat na te, kupuy tini na kan inkara harsat na umte, mopur na tamlutukli. Sumli paila ma harsat na umtili, tildang tam takan iteya. Heng tiyan kan nuna ti si oma, an mani zin filnan man rocha emo. Min tisak te tu ne law ni in kan in siya a. Hei vang hiyan kan te ngay po, te law tlat niya siya natin min na itira. Malampan ngay na silaw hiyalin min siyam siya na ni. Inu na po kan harsat na, he movie at sang tu te panito ang hitok ngayang. Inge i harsat na ni vele. Masun te law tura in ngay tlat na naitir tu siya uma, ini te di isyad via ngaya ni. Movie a kan law let ta ila. Granda na tsungzangan soy ti asyad tuk chuan, Bible kingin huwa na hiya na vakala. Aril ruha lutuk le ti ngay na siya silaw chuan, patihan chan puy na adil mul may. Ano na harsat na ato tam takte su, matsun ve turin sak na adila. Granda hi chuan na maa harsat na law le zel te chuan, an pumhom miya may ni ina nga hiyal to ani. Hemi nuwa gayman kelli masak ber na ahiyan, an sakte na tura pet na turin huna umla umaya. Hita hiyan granda tu chen sa pita ani. Hiti la hiyan na paleri ka na law envere nga, at hiyam danangin na law fui purvia. David at suan uluk tiwin pet turin na hanrua mana, masi at igo law tlat may. Game mahantop mi utsuan granda tim te suan saglit at suang lawa. Hiti an saklaw sa na ahiyan. David at suan at hiyam law ni angayin, buya tihle maya. Hei vang hiyan chen speka ni po su, avan doay pa may ni ina sihyala ni. Ama po hi ala konfi law mavangin, ko china kawachang ka na inring tog law bognen, alo tsamdon ni ina sihyala ni. Heng tu te hi apa ni na suan na suya. Masi apa suan sutia asoy su angay dana law ni mi alaw maya. Sutiang rilrua po ni suan, at sak ngay law turtu asila ni. Kan ngay tuwa na su atlindik saw zel tule, te law niya angay tlat suan, at he ngay law turtu su asoy buka. Atu ka suan Mr. Bridges a, granda tita na law chung chay tu suan, granda su avak mua. Ansak te law vanga granda si ti su vak muin, granda niya na suan patihan tu ava sila. Hita hiya na Bible genami tu tiyarin, granda su ava fuya ni. Atu suya chang hiyan granda su patihan ring tlat turin na sila. A Bible tang siyar milhiyan, tu soyin patihanin anta na kung ahonsu, akar may don law ti asila ni. Granda suan na mada ya alaw besay su, ti ilot linte na hunala ni ti aron siya tartir li ani. Granda po suan na harsat na ti su alaw silvia. Achong jay vi fau chin tu su asila, maasi ani na suan inpuangin, patihan suan na tsang ngay law ni maya asya tu ti su asila. Abay say til raw po su alaw tling te don law ni ina ngay hiyal tu asoy ni. Abay don tu asil hiyan Mr. Bridges at suan, law tsangin adu asoy fiya nan ton tu asil paa. Law ni tu panian uma, an panihiyan roan mo veve a, maasi pakadzog su alaw inbuat saya. Alite su law letin, tlai zi te po ate a, roat su patihanin ron tlenti rang tirin na ngit tak ni tsungin na inbuat saya. Maasi pakadso ay inbuat sa ivelawa. Mr. Bridges at suan soy sunzumin. Patihan suan roat su aron la surtir ngay nga. Maasi ay inpe hu na law ngak ring ani may te niya ang ay tote su asila. Granda su so na zotin. Law ni tutuzok ngay ani ti ina zota a. Kini po inhita chang hiyan. Tiltam takkan siya te ome. Rin na kan matswa na vang hiyan. Maanila mainbuat sa ina na imi alawin kan hun kan mang may chin. Patihan hiyan an mani inchan puy masati hi achan puy chinti. Hita chang hiyan isitharila. Patihan na kan rin na kan ngat kan ti hiyan dutok lawila. Kay maanila matay top swat sunga kan bevi ngay china. Himinuwa hiyan mahun eng takli. Racha tak alaw swat doon ni.
Grand da chuan uluk takin a ngai to a thil chu a hre thiam than ta a pathian chu ring viau ma se kut kwang ko alo nga ving ving kha a chi lo ti a hre chianga thu fing pakhat soi pathian hne na chung chai la chuan tu bau nen chuak ngal ti chu chang chu in ko chani na anga ti tur tha a hriat ang te chu a ngai to a aziak chuak ta mol mol mai atu ka chuan a thiam te nen chuan inkom na hun an neya heta hian Grand da chuan a nau te chu ingwanga thei top chu a training an nei chan chu a han zo ta pakhat chuan lo changin an in khelna a chaka champion na trophy te chuai an du awang ti in a lo changa hi ba ka hian an khel that chho zel chuan college scholarship te po an don ve the an in be sei thu te chu a soya Grand da chuan chung an thil tum te chu an tum tak tak em ti a han zo ta game a chak rengot po chu om je nei lo mai ani thu te chu a shilani an thil tum chu in khela chak mai ba ka chung rila tum tak le ti du tak nei chunga an ti angai thu te chu a shila an thil tum chuan an zawai chuan a tha zawng in a hruai tur thu te chu a shilani hetia a soi zel ta ka hian an tum tak chu pathian chawl moi tum ani thu te chu a shila ma se he thu a soi hian player te chuan makan ti hle maya ingti nge an game khel ro thap tak chuan pathian a chawl moi theyang ti chu an ngai to ani Grand da chuan shil fe in fiam na lam ai ma chuan an thei to ban cho a an thiam dan le thei dan ang an practice an khel ani chuan pathian an chawl moi na tur man ro ani tur thu te chu a shil ta a athu soi top na lama chuan ama ngei po in thu a don thar thei to ban chho anga chumi hnuwa pathian in a ti tur a ron ti arin mai thu chu an be sei tur ber ani thu chu a soi ta a player zinga pakhat bro ka chuan an coach thu soi chu sarmon ang mai ani thu a lo soi ve nga la ani hi chuan an team chu eng ti kong zo ma in ani hi chuan an team chuan eng ti kong zo ma in an tum tur te chu an hne a ring lawa champion phei chu wana ra anga nga hialani Grand da chuan broker ru chu a hne anga iza a she nga la a chan chu broker hi ho tu ni thiam tak ni in heba ka hian an team a an chuan ber te zinga mi ani a ti chuan Grand da chuan broker chu kau chhuakin an exercise pakhat de jack ti puya asom ta a he an exercise a hian ati tu chuan a hnunga a thian pakhat po chungin feel chu akal tlang ngai don ani bro ka chuan chu tiang chu ati thei tur thu a soya ma se kal chin le thlen chin tok ani arin thu te chu a soya Grand tan ti tura ati chu a full ni lawin ama in limit a in siam ani Grand da chuan a thui le thui lo lam chungai to alo tura ti in a thlen thei chin le a thei to pa chu a tlin chin chu sha ta du ani thil dang in a ti boi lo nan Grand da chuan bro ka mi chu a tuam saka ti chuan bro ka chuan a hnunga mi po chung chuan awak tamya me amaya chutia ati pa chuan Grand da chu ala hlat le hlat lo te chu azo deu chena ma se Grand da chuan chu tiang lam ngai to lo tura shilin angai to tur ber chu a thei to pa chwa le chwa lawa ani thu a shila alo chan puina saviau maya bro ka chu a chaw to viau mai chula du a thlen chin tura a be sei kha chu alo pel dai to a ma se Grand da chu abula kalin a fui mol mol maya a thei to pa chwa ma chu a be dong tur ani lo ti te in a fui mol mol ani bro ka chu a chaw to kher mai a ke te chu a sil them chum to a ti chun zom chu a thei to po in ngai lawa ma se Grand da chuan a fui na sa hle thung ti chuan bro ka po chuan shi om ti in ha viau ma se an ko chin ti tura ati chu ati ta zela a chan ti la chuan mu nom ti takin an lo en thup mai bro ka chuan a tlin talawa ground da chuan a tlil ta hnok mai ti chuan a mi tuam na chu ala thla a kal na chin a han en sia chuan an ko chin wak tura ati chin chu a thleng mai ni lawin an field tlan chuan a lo thleng chhuak tlat maya Grand da chuan an team a chuan bro ka chu midang hne thei ber ani thu te chu shilin angai dan chuan midang te thil ngai to dan po ngong zia a shila ama na in shiat le a inrin ai ma ina theina ane zia te chu a shil thara chutianga theina ane chu manral mai emo luanral tir mai lo turin a shil bokani a chianti ama lo enreng tu te po chu an lo phur viau maya an ma ni po in an theina chu an be seile an rin aya sang ani zia chu an she chhuak ta hloma an coaching broker ati thea arin lo po ati tir anga chang chuan an ipo in phurna na sa tak an lo nei ve pha ta ani Grand da chuan broker hne nan hian
thiam takin ro man na ani nge ya ama a har sa na ma chon turin heta hi chuan fil zau deuh kha entir mai lawin a hmu thei lo turin ami ta tuam saka hetia ati hian a hlauna tur chu ati re ve a he mai ba ka ati thei chin chuti ve turin a in focus pha ta ani ama a har sa na thei de a hmu miao lo wangin ati theya chuan a theina zong zong mangin malama panta ani ama chon tur chu bro ka chuan te to loin malam pan ba ka ngai to talawani hei wang hian ama nge pu in theya in rin lo chu ati thei ta a hetia ati hian ama ti tur chu abaw ani lawa ma se lo na le tlom na chu nei to loin malam pan chu tum hetlat zo kani he movie clip hian thil tam tak min zir tira kan nuna hian pathianin theina le thiam na hoi sen na kan ma ami ne theina tur te man ro min pe a ma se kan ril ru zo khian min ti hnuala kan ma chon tur len zia te har sa zia te min shilin min sha tira kan ne thei lawang ti in min shila kan ma athil ma chon tur chu kan tum ma in kan ne lo li mai thin ani Bible Davida ang chia khan kan ma athil chu alen lam ngai to du mi alawila min ne the ni tia kan rin na chin min ti nwal tu hi kal sanila Davida khan ni lo lam kha ngai to lawa kulia tha ni na anin be khan nei lawanga ema pho nei lawa ngun nam le pho te in bel tur sang sang nei lawa hi mai ba ka hian in daw na mwala che ngai lo ani awangin experience nei lo bokani ma se ani chun kha she chianga virvom lungte le pathiana rin na chu hetiang che hyang ke ni po in kan man ro nei te hi sha thiam tu mila kan thiam le kan thei ve tur pathianin min shil lo hilan chwa tir turin dap peila poison takin kan mabak chu kan be thei don ani he shin nuna hian mani cheu hanin zo ta ila khoi hinge kan chakna Davidan virvom le lungte ani angkhan hi khovel kan ma chun nan hian in sham shi nge kan man vele kan ma atlang sang takimo ma chun tur lian tak hi in kan thiamin kan nei mangin thei to kan chwa thei ti she chungin shin nun kan man chuan ma so na tam tak kan chunga lo thleng don ani movie a chuan kan let le a an ko chin chu tianga broka a thei ni po a rin lo ati tir chuan player dang tiril ru chu a hni hle maya an coach thu soile a dan te chuan in zawai chuan pathian lam hnai tir ta hloma chung chai ti ngai poi mu in chutiang bokin an practice chu an ngai poi mo le zual boka ama a be dung ma em an game khel apia nga chaklo in ring sa ho khan tuna chuan ril ruwa bright zong in an clear ta a an ma ni le an ma ni chu in ti phur tunin team anga an thona puina lang khopin ma asona an ma ni mai ba ka school bawrak chu ein thlaklat mai school no pangte chuan ma a in pathian rin na chung chang an buai pui hluma pathian thu soinan hun tam tak an mang ta hluma an ngai pui mo te po an thlak chho ta viau mai heng mi tam tak zinga hian team a player pakhat meta chuan in thlak na mak tak atung ta hlo mai ama ai na zaidama apolai tin ama thil thleng chu hlen chwa zela tum ta a hi a in thlak na hi apa chuan lo muthiam hal maya ani po hian hitia fa pa in thlak na chan chu an coach granda na ne awang ni in a shita ani geman khelle ma sabera chuan team te chuan rilu dik takan puto a rilu zau tak pu in an khel na tur field an thlen ma chuan dressing room a pathian ma anin hlan thlapa hita chung chai na shwai tu chu bro ka kha ani a an sake mo chaklo e mo po ni se pathian chu fakla ka ni angin fakan tum mya mai ani anni ho hian ma thil chu geman khel ringutin ati hlotling don lo ti an sha a an lo chakani pu in ro puina chu pathianin changvek se ti chu an ngai dan ani deuh ber to mai he film hi Christian film ni ma se mitin ta na lengvek maya he team te hian ma an thil ton ang mi mala in nga lu tuk na ti kha an nei china ama a be se tur nei lo le lungai em te po nuam ti takin an vel ani team te khan pathian soi moyan du thlata chutia soi moyan du awang chuan an riru le dan te a thalamin an thlak ta ani team te ang khan kan riru a tum nge tak min tikal thei tu kan mamo ani kan phura wanga kan ti tam tak hian min ti chak theya green te team te chu in ring in
field da chuan an chuak ta a ti chuan an tumpui te chu an hne ve ta a hetia an chaka wang hian an lom hle maya a chan chu chak ngei tura thei to ban chhuah na kha ani bro ka po khan an chaka wang khan a lom hle maya thei top cha in midang po hne atum ta ani ti chuan an ge ma le po chuan an chak le tlat maya a hnu le zela po chuan an chak zela thei top chhuah chun zom zelin training na a po thei top an chhuah ta zela an chak pha ta zel bokani hetia an chak chho zel ta ka hian an game pakhata chuan David Tan Khan pet na hun lo in her chhuak ve le hlau mai heta a pe that le that lo hian an chak le chak lo a shil do na David chuan a hu phur hle mai heti lai hian a pa khan a wheelchair atangin a lo clear ve renga David na va en chuan a pa khan a lo au phur na saviau maya David a po chu zam mi alowin thatakin a concentrate ta zoka ti chuan thata ka pe tin a score ta a alom hle maya ama mai ba ka teammate te po chuan hlima David a chuan a thorim na in ra a chhuah ni a hria in alom hle ani atu ka lo ni chuan granda chu skula chuan a kala ho tura a hanin buat sai chuan a kar thin na a chuan alo ta reng reng lo maya a kar aya chuan chak thar hi alo oma no thi lo in belin chu no ta chuan kan school I thlang na hi anasa in aro pui hle maya min chan pui na anasat em awangin ke ni po in kan chan pui ve du che a he chak hi kan chan pui ve theina che ani hi ti in alo in zia ka Grantan chu thua sia chuan a lom lutuk chu dan thiam po har sa ti hle maya pathian ni na lom thu a soi mol mola amma mo a sia chaka wang le a pe ka wangin lom thu a soi ani hetia hlim taka lai hian kil khata chuan metale apa chuan an lo in ve renga an pahnih chuan granda lom lutuk chu mu nom ti takin an lo thlira pathian hian ama kan in ngat tlat le ama kan chan tlat ani chuan kan mamo min petur hian manrua le mihring min pui thei tu anga zia heta chang hian kan shi thei ome granda chuan hnalama le in lama har sat na sata ka to ka beidung le ril runa po ina na sa to ti la kan sui swal lawe ma se khu vel thila beidon to pa po pathian rin na chu thla du lawa ama wan tlat tu chu pathian po ina lo wan tlatin a huna ti a run khai chuak vele thin ti alan chan tir viawani granda chuan a team te tan thei to pa chwa anin mu chwa thei nan le a eng zong a thil an clear thei nan na sa takin a beya pathian in an mamo ang takin a ron pui ta bokani ama in pek na le a thei top chwa na chu ama nu na mai ni lovin abulami te nu na po alang chwa khiala a che zia te chuan abulami te ril ruwa hne ti la kan soi swal lawe meta te chung kwa chu alwang chhuak zong ni naron lang le che abukani Grandan pathian hnai lui tlat na te chanem ngai taka be na te chuan a topa ama mai ba ka midang thlengin a thazong in a hong ta hiala pathian rin na chuan beidon the na huna po chelna pe in hun khir tak noya po arun khai chuak ta hialani Granda team te chu ma chak ngai reng reng lo kha a zone in voi nga la yan chak ta tlat mai hemi awang hian playoffs khel turin an tling ta hlau maya an ma an bele tur chu Bethers te an ni a Granda chuan a naw te chu thei top chha turin a fuya an ni puin an thei top an chwa ma se chu chu ala tok zo lawa an chak zo ta tlat lo mai hei wang hian shi oman titlang hle maya ma se an zinga pakhat chuan midang chu lo fui phurin an chake mu chak lo emo pathian fak chu an ti tur ani thuar on soi chhuaka he thuan ngai thla ka chang hian player te chuan an tlom na chu an poma ti chuan an hota ani ma se he mi tum hian chak lo ma se chanem ngai taka an be na chuan ra ala chwa don ti an be se tlata he an be se na hi atakin ron lang chhuak ngal boka Granda chuan phone call dongin he phone call hian thil enkim chu athlak zota ani hetia phone call a don zo hnuwa hian Granda chuan a naw te chu a kau khoma thulom tak mai hi a shilta ani heta Granda na thu soi hi a phone call do na mi kha ani a an ma lo ka an tum Bethar sau kha an lo fear lawa chu wang chuan an lo disqualify ani hei wang hian Granda le naw te chu chakzo ka an puang ti aron sui ta a an vai chuan an phur hle maya champion theidin huna an ding le tian sha chuan an ma nia ti phur hle ani
ti chuan an game le peka po chuan thei top chho in an chak le thei hlawa an chakta ka wangin team lian tak tak te chu an be ngai ta ani team lian an be masak ber tu ka hian green te chu zinga field a hian avakala pathian hne na lom thu suin anuwa team te hne na chuan an tumpui tur te chu in elna kal la ya po athiam le achak ber an ni thu te chu ashila an thiam thu te asoi rwal hian green te chuan an team ten thil tam takan lo pal tlang to chu shereng turin a fuya an theya an rin lo te po ti hlo tlingin mi be se ai sang an lo to dan te le an theina san zia te chu ashila a team te chuan an tuma an thei to pan chu ani chuan thlen phak lo na le ban phak lo chu an nei lo tur thu a shil bok ani ti chuan an tumpui te ne na in be tur chuan fil chu an pan ta a an tumpui tur te chu an lianin anin fui phur thiam khop maya an che dana chang chuan an zam lo ti a hriat hle bok tharum an nga ti a hriat hle a geman han chan chia po chu an tumpui te chuan an hne so hle maya granda naw ti tlar hnung chu an za ngai na tel lawin an chat hne so viaw ani an tlar malam chuan point chu an score mol mol maya hei wang hian granda te lam po chu an hnual ngal rui maya half time han ni chuan an beidong ti to maya granda chuan thil ni phung she ber ani a an tumpui te chu an chak zoka an chuan a chazok ti te po asia a ama ero chu a team te chuan an tumpui te nei chha zo kan nei ti asoya mumal taka khel chu an thiam zok ti asoi chhuak ani ti chuan a team te hne na chuan tharuma an hne lo na chu tektik mangin an hne thung tur ti ashila half time a hian ti dan tur sang sang a chen chu riswai taka lak ngai ti adwang ta a an han khel le chuan an tumpui te rin lo tak takin an khel tatlat mai himi awang hian an tumpui te po an hoi hai viawa granda naw te chuan an hmalak dan chu that puin an phatamaya heta hian a hmalama kan soi bible thun thu davida le goliatha chungchang angkha ni to der mai davida khan pumro a goliatha kha hne don lo ti le atluk zo po ani lo zia chu she chiang do na achan chu chakna chu rol thar mai lani awangin goliatha laka chuan hniam ti asia a ma sir hlau mai lovin a thil nei ti a she chianga chakzokin pumro a lian zok lo ma se davida chuan a tektik ani te chu a she chianga alo man fo to a virvum chu adu dan dan in a mang thei ti chu a in she chiang hle ani hei wang hian goliatha chu in be na pa ngai anga be lovin a thiam na le a thei na huanga anur luta a fil da a shwai luta adu dan angina kaltir te po kan ti theyang hetiang che hian granda naw te po chuan an tumpui te chu tharum nei le chakta kan ni awangin chu tiang an nei lo lam chu kalpui lovin tektik an nei mang chuan an beita ani an tumpui te hi an chak zoka chu mai ba ka thiam po an thiam zoka ma se an ni hi chuan an theina le an thiam na te mang tangka in an tumpui te chu an chin phar ta zoka ni chutia in hne tok taka an kalzel ta ka chuan an chaw ta hlum hle a bro ka phei chu a chaw tong khong to ani hei wang hian kal le zel thei po in ei ngai to lo hiala granda chuan a ron fui ngal vata aril ru in a chaw ti a shil chu oi lo turin a shil hmia maya beidong lo tur chuan a lo fui ve char chara chutia an ko chin thei top chu a ron fui na chu brokeril ruwa chuan a lut fu ta hle maya phur takin a thian te hne na chuan va phein a thian te tan chuan sakna thar ron ni deuh ta top mai an tumpui te pon thei top chhuama se broker ho chuan an lo dang chat ve char char ani hetiang hian voi hni voi thum chu an lo danga ti chuan an team pahnih chuan an in hne tok chho hle a top na ni turin an in buat sai ta ani an tumpui te chuan thei topin lo be ma se granda naw te defense lam chuan an lo dang ve man zela bolu sa chuan granda ti team lam chuan manin atlan pui ta vata a to pathleng chep to a poina mu chep to ani lelam mi pakhat chuan a lo dang le man hlawa heta hian second ni bak to lawin heta granda naw ten chance an ni chun chu gola pet lu tura chance lak chu ani he bol pe tur hian david a churuat ani a david a chuaril ru ha hle mai a hu phur hle boka david a chuan a theina chu she chiangin a pe thlat thei ber chu yar chum thum pakwa chawani a tuna pe tur hlat zong ero chu yar chum nga pakhat lai ni si a hi wang hian a zam hle ani atan chuan ti theilo ang hial ani
ma se granda chuan a fuina sa hle maya granda chuan a hma thil om chungai twa lu tuk lo tura shilin an result tur po chungai twa lo turin a shila zung ai chuan thei top chha mai turin a fuita top ani leria David apa po chuan mi pui lama chuan thu ina fapa chu alo au phura ma se hetia ti lai hi David a chuan alo hmulawa hetia afapa zam em mo awang hian leria chuan fui nge amamo ti a hri a ti chuan a wheelchair chuan a inkhal pheita a chumi atang chuan ding chhuakin hi David a chuan alo hmuta ani apa thil ti chuan a hnih hle maya ama a hwai sin na lo tu in thei lo nia langpo apa atang hian a thei ti a heta a David a chuan a hma ti tur om chu alin le len lo lama ngai to du talawani chuai chuan a hma ti tur om chu thatakin ti se pathian in a bak zong chu aron ti ve to tura anga yani ti chuan referee in chan tura han ham ve le chuan David a chuan ball chu a peta a hma thei lo nia rin kha ati thein a pet goal ta ani hetia pet goal ta ka wang hian an team chuan champion ta a David ali a chan te chuan lom hle maya team te le chak mel pulo chuan an hma team lian le ro pui tak te chuan hne tatlat mai grand ta po chu alom hle maya game an khel zo a chuan an in lama pan ta ngala anu pui chuan an result alo chwa chuan alom puya ma se heta alom pui mai ba ka hian thil danga shil le boka grand ta hne na chuan anu puin fa apai thu chu a shil tamaya grand ta lom lu tuk chu in sum zo lowin a be sei phak to lo chu chunga ron thlenga a ching chita nok mai pathian hne na chuan lom thua soi ta mol mola kum hi aliam le chuan grand ta te nu pa chuan fa lian ve to tak hi an lo nei to a heba ka anu pui chuan na walo pai le mek bokani an banga chuan championship trophy pakhat mai ni lovin pahni alo in hung to boka he movie a hian David a chuan a hma uma hlo em le a be sei phak lo chu pathian chan puina hmanga hne na alan tira heba ka hian grand a chuan ami mal nuna le a hna har sat na te chu hne ve boka heta an pahnian thil tonan hne dan hian in an na aneya an hma a be tur chu alen le len lo lam ngai to alawin an the ang to ka bein pathian rin chanin an hma mi chu an beita ani keini po in kan hma a hian har sat na tam takte tok thin ma ila aliani mo ate emo pathian in thei top kan chwa chuan mala som don ti ringin thei top ini beize lang u